Classic rim anam chho tana tlangsam te po an lo par pol le ta thinlungin Bethlehem bawng in lampang a hoya mangai kalta te an ngai om thar le thin nang le ke ero kan vavan nei cam kan fel bik wang ni hau lova kan chunga za ngai tu zara drama thar yen le ham mayang o CE Group President Shia chu assistant zini chuan shai ruin afa paya Shia la chuan thlona tla a athi san an ti le si a an fa lo piang ta wang chuan CE chung ko ina chuan omin sia hlo te en kolna hnuaya chuan awum nom sa hle ma se nikhat chu Shia kha alo let le thu le alo la dam reng thu an ron shil him veu tur lang kha a hlau thong tatlat mai a chan po Shia khan a rai tia shat khan titla tura alo shil wang chu lo ni in poisa ero a pe thung tlan bo dai mai te chu adu rum to ma se van nei thlak takin Shia chuan a shat na hlo tlat maya zini chu tunge ni po alo she to lo alom roveng venga ma se a chap der chiam thung kangai lu tuk che sin ti in Shia chu avakwa vela lo en wangin ka hmu fo hnui ang he mai ka shat na bowa min she thiam ro tunge ni Shia chuan alo ti a ibial nu kania lom ti in a shil zai kha khamo ibial nu chu ti in Lucy chu lo lang ve ngal ani hi Shia chan him tu lo ni ome lom thu te shilin zini chuan an fa pa hmu tir tumin Shia chu in lama chuan a shrai lu ta ma se me che thil le bungrua hlir mai chu lo omin Shia thalak le thomhnaw te po chu alo da bo tir vek to lo ni a chap der le ta vela a thil hlui chu hmu renga du lo wang ani thu a soi zai chuta an fa pa chen a chu lo kalin nu he tunge ni tin a lo zota ipa ni hi ti in a chang Shia po chuan kumthum chung in lama kalo ho lo na chan chu luya ka tla a mi bula kom doi lom chu wangania ti in a fa pa chu lo shil fia vata zeni chuan ipa chu space akal ti in alo shilani ome an bula om ring to don tia shat chuan chen a po chu alo lom ve hle zana chuan tlaklum tum nan ti in zeni chuan an pahnih thlalak dun na te chu a en pui vela a hriat na lo le thut a ero in ngei takin anom ngai lem si lova Shia chuan makti na riau nei ma serin a in zeni chuan a hne thiam riau to mang thalo tak ani thina wangin zeni chuan shom ati thin hle a Shia ero alaka chuan a tha chho tel thung ami zia po chu adang dai to Lucy ero chuan alo thik ve em thunga bialnu ala nei lawi moti in soilu alo tumril ruk ve mek lai ani ome unau pa ti in a ko ve mai zela pollen allergy CE an anei ti soin lili par an lo khoi po chu ada bo tir ngal an ompui te singa upadeu ber numai bula chuan Shia le zini te in kar chu azota chutiangin ka she thui vak lo kumhni lam ta khan a fa pa nen hian an lo lang thuta bialnu alo nei reng ti ka she ve chiani ti in alo changa a rin hlel pha sot choina te chuan zini chuan idu du ei ro o mishil zel don nia idu zong hlir kan siamang tia alo shil te chuan in ti nei tu ma ni kha in le in nei hlei nem alo ti ve deuh mak Shia chuan khatin komo bol su ani lo chuan nangmai ini ei to ang alo ti hlawa a chuak taw dai zuin enga nge khatiang ai oma ti na wa zota kapa khan min nei turin a in tiam tir che ni lom ni Lucy ina ti chuan ka zom thei ta lo ani zini le chen te an lo om to si a nupui ang ni lovin unaw ang tak takin ka en kol zo kang che alo ti ta ringota idu ve reng im ni do ta shil che po ani thei thaw asin ibial nu po ni lawang ati le ta ka chuan du tok ro fapa kan nei to ti in Shia chuan aben pha nge zini te khan anim biak na chu lo shevekin apoilo kapi mutur chuan kal to ang ti in a chwa pui ta vata Shia ril ru hne dan tur chu a zon char angai to lau chungin uiwak vai te chu awa pom vela in lak fel atum na vekani
kara an luh hma chiah chuan mi pakhat zau mu an tih chuan kara sutum ni awm takin chak deuh chuan a lam pan chuan alo tlan a. Hriya chu namsawnin amah chu insut tir a tumna lamah hriya chuan leiah a lu a zuk suah a. A hriatna tikha a nei let leh ta tlat mai. Nang hian a rukin nau i lo nei ani maw a tih takah chuan zini chuan a beng chawra ni khaw hre lo chuan a awm zui leh ngal. Zau mu pawh khan a lo sut a bik em lova. Hriya chu damdawi in an hruai a. A hlau thawn em awangin zini chuan har chhuak tawh lo tura siam mai a tum hman. Mahse piber tikha lo lutin a tap der leh ta zai a. Piber chuan a tupa hmuh chuan a hlim hle a. Doctor la chuan harsatna engmah nei lo thu a lo hrilh bawk. A lo har hnu chuan zini hnenah chuan a chan him awang khan lawm thu te a lo hrilh leh ta dai a. A hriatna kha lo bo leh daih tawh. A pi tak ngel pawh chu a hre tawh lo. Lung che tak chuan an tap tlang a. Piber chuan a rang thei ang bera zini nena in neina buatsai turin a tupa chu a lo nur ngal. A pa hi scientist ro pui tak ani a. A nula painter lar tak ani bawk nen. An ni chhungkua nen hian kanin hmeh dawn hle ania a lo ti hmia. Mahse zini chuan accident hlim hriatna hlo ini si a. In nei rum chu a tha lovang. Nangma tha tumtu te pawh an lo awm thei a. Kan himna turin zon chhuah hmasak phut a ngai ani a lo ti zai. Hriya pawh chuan chu tha a lo ti ve hlo mai. Zini chu a hlim hle. Hri an a hriatna a nei let leh hma ngei a tlan bo chu a tum ta ni. Amah sut tumtu zau mu kha hriya u nau pa a lo ni renga. Piber chuan in hmel hriat tir zung zungin rampawna tanga a lo hawl hlim hlawh a lo ni. Zini erawh chuan a hlau ru hle a. A chan pawh tuh hma in chu pa chu chem te a a lo vih tawh wang ani. Zau mu leh zini te in biak laiin Lucy chuan a lo ngai thla ru renga. Min la hria em chia tiin zau mu chuan a lo bia a. Min hai aniang zini lawm ka ni a lo ti ve thung. Kan la in hre chiang zelang chu min thai tum kha tiin chem te te chu a lo pe vela. Zini chu a hlau thawng tel tel mai. Tlan bo dai mai chu a tum ta. Peibula chuan a tle reuh te chu zorsak mai tur chuan angin. Mahse Lucy le hriya tikha an lo lut man si a. A tle reuh hral a tumna chan chu coat suit thar le sak a duh wang ani thua soita ringot. Poisa te chu an nga lawm chu tiang a yem ni. Lucy chuan a lo ti zawa. Mahse ka poisa nge ya le sak ka dua lawm a lo ti ve le tlat. Min lo hmangai hle ni hi mahse hei chui ta tura lawm ka lawm thau thawi. Hriya chuan a lo ti ta hlawa. A che fu chho le ta reuh mai. Lucy erawh chuan a rukin zini chu a lo chui chian tir ve meka. A hming tak chu dia ni in Canada atanga seilian. A pa professor le anu painter. Canada a in beng bel tih zawng chu an hriat thei chun ani thung. Rin hlel tu a nei tlat mai ti a hriat chuan zini pawh chu a awma nuam thei lova. Ani na lem te chu a hma atangin a lo siam lok tir diam tawh zawk a. A van nei pha le ta hlau zawk ani. An tonga ngai thlak ruk lai chuan hriya chu a lo kal tlat mai a. An thawm hria in Lucy te pawh chuan lo chhuak ngal. Enge heta in ti. Khumu fail kha tiin hriya chuan a lo dila. An lo pe hre viau na in a en sak lui ta tho. Chu ve le zini chuan min lo chui ru reng ani maw. Min varing awm lo ve a tiin hriya chu a chhuah chhal ta zai a. Chu tiang ani lo hriatna ka hlo si a min ngai tua wangin an lo chui chiang ve to pani dawn hi hre thiam ro a lo ti zung zung. Lucy in soi fia lo tum ve po in kanuna hi chuan lo boi to su tiin a lo hau zeka. Zini ti lung oi nan chuan a muah vel baka a kwa betlata. Karing che lawm tiin a hril non le. Rin tlak erawh chu ani ho lo. Suma dua wang chawa a fa pai kha ani ve tlat. Mumang mak tak mai a nei fo awang chuan hriya chuan hriawm a tiin mi pasual tak ani in a in hria a. Mahse zini chuan mi fel takin ya lawm ka kalsan lawang che tiin a lo hniam ve zel thung. A ruk erawh chuan hlau thawn na a nei na sa tel tel a.
tlan bo dan tur ringawt chu a ngaih tuah tawh. Zau mawlah khan zini chu alo la duh reng ani tih Lucy in a hriat chhuah takah chuan kapui ang che kan tum a thu hmun ani. A nihna dik tak min hrilh la saw in atang sawn ka the chhuak nga lang tiin thawdun puiah chuan a sawm ta zai a. Mahse zau mu chuan nangman chui chuak ve mai rawh tiin a business card chu alo pe. Zan khat chu numai muthluk hlan chuan zini te chu chhuahru kan tum le a. Mahse Shriya le Lucy tikha alo haw in anin tok thut. Bazara thil leitura chuan tum thu te chuan sawi zai a. Mahse dar sawmarik tawh miao awang chuan chhuah an phal sak lo thung. Shriya chuan ina tluk hi ining ani chuan I du le hna I thawk ve dawn nia ka hre thiam vek chia lawm alo ti hlova. Atuk atang chuan company a hnathawk tan tur chuan an rilru chuan siam fel ta a. Mahse zing alo nih meu chuan zini chuan Shriya chuan office ava thlen huna a hriat na a neih let leh chu a hlau ta hle a. Ka nuam zan lova nangmah in vakal phawt mai rawh a ti le ta zai mai. Lucy chuak tur nen khan in su palin a card ken lai chu a thlava. A u naupa ina a pek zau mu a business card ang chia chia kha lo ni. Hei hi engtin ngei nei thei zini na ti chuan I hlau thawng em ni I nih na dik tak hi ka hre chhuak thuah yang a lau ti mak. Thu rawn che te ka pe ang che zau mu hi mi hlau om tak ani nai vak su. Zini chuan a lau ti le mai a alo ni tak chua tiin Lucy chuan zau mu chu ava hmunun le ngat tho. Zini nih na dik tak hriat atum na lama chuan an ni chuan lo hrai ruin an lo phur chuak ta dai mai a. Zini chuan a hlau thawm pui em awang khan lo zuin chan hman chu atum ve na sa. Tun hma khan zau mu chuan zini chu alo sui sa shrep thin alo ni. Chulai hmun an omna tanga tlan chuak ru thei hlau zuak chuan lo ni a. Kar dang chu ho in Lucy te kar chuan zui nga la. An hnu deuh chuan din chu an lo ding ve ngei mai a mahse chuti mai chuan alo chhuah tir du ho lo. In rem siamila tiin general manager post ai sang chu alo soi hmu zewa ti chuan a chhuah du ta chau zawk ani. Enga tinge hetiang hmeichhe sathlia mai hi ilo zui du a ati chuan hmeichhe sathlia mai ani hlei nem ka pasal u nau nu ania chu wang chuan ka ta na poimo ni ke chu do soi mang mai kania ka thil soi po kha la thu tak du su alo ti le zai. Myanmar atanga aral tlan lek an lo ni ti Lucy po chuan a hre chhuak ve ta nge a. Mahse ama chan him tu ani miao awangin a thuruk chu puan chhuah tum tawh lem lo. In puang la angai dam the mai the che sin ati ta zoka. Mahse zini chuan do soi mang ke ang hi Shriya hian min ngai dam lul lawang tiin chhuah san chu ati thuta a. Anu in poisa a pek te chu Lucy chuan a pai ve thlap nge. Mahse Shriya te an lo haw le hman tlat mai. Khonge kalituma a lau ti ta si. Canada a chung te a tlo lok dawna tiin do chu an soi ta topa. Ani chuan kalau zin ve ang Shriya chuan a lau ti ro si a. A chi lo u naupa idam kor zin ve ri su Lucy chuan a lau ti vat. A poi lo a pasal kanya kapi le pu te po. Kalam hu chuang lova ama chawa kaltir chu amoi lo shim ani. Shriya chuan a lau ti le tlata. Chuan lam shang siam mahse Shriya chuan ama kaltir chu arem ti tlat lo. Idam kor si a I chaw lu tukang kanu le pa te zok chu lo zin turin kalau shil mai dawn nia zini chuan ati ta ringota. Anun ron thin zia te ngai to in hin puan mai chu angam thlot lo. Shriya po chuan ngai that lo na riau nei in min kalsan aduem ni du dang nei te hian ni lo mu tiin Lucy chu a chaw thiala. Mahse ani chuan chutiang ani lo I pian cham lo thleng tur pualin surprise ya tum zo ka lom tiin alo soi mam sak zaya. Shriya po chu lo hlim ve le ta sutin a pian cham thil pe ka ta na adu ber chu anu pui zini ne na an pahnia an thalak anu ina a zia sak chu ani tlat mai. Ani telin Shriya la chuan zini chu a hmu hmel tha in adu tel boka.
a hmasa ber a tan zini chuan a nu leh pa lem tur chu a ngaih tua ngal thuai a ngai tawh lehlamah fim khur taka a awm a ngai reng tho bawk si a phone password hri an a hriat loh te chu remchangah lain inthen mai a duh thu te a sawi ta vel a ti tauderin a chhuak zaih pei leh Lucy te khan a nu lem tur chu an lo zawn hmuh sak diam tawh a thil kalpui zel dan tur soipui turin restaurant pakhatah chuan an vai hmu khawm thap a pa tur erawh chuan la hmu si lova a damlo emaw a thi tawh tia sawi mai chu an duh deuh a mahse hriah chu a fin em avangin an bum thei an ring chiah bawk si lo chutah hriah khan zini kha a ngaih tur em avangin a lo la um zui leh nghal a an piah lawkah chuan a lo ding run mai.